Ole hei, zopa zo ziel channel te kan siam ve ro ya. Karma sat kan siam kan dam lo chho char chara. Mukbang te a chi sang sang kan ti line mi channel nei te kan lo ot thina. Channel nei hi ti na mai lo ni lo wa. Boy na ka thian pain mi hrila. Ai in fit mewang mo itlin mewang mo min tiat. Alo ni don hi ti te ril ruar an lu da. Go san ting te kan ti ve anga chu tiang mukbang te kan ti ang ka te taksa shisel lo ngai don khop maya chu chu zanina hei zan rei tak taka ram nuaya chakai chit te luikal te ne na lawin ang don mi lo di ka hreta a game lo dang riau maya zanina kan veng thlan mual han fang mai mai la ti karil ruar an lu da chu chu go san ting anga han fan ka tum lawa ril ru su khlek nan ka ti hei kalait la chu eng hi kan la nei che khop maya eng ma experience kala nei lawa chu chu zani nain thil mak mu ka tum lawa e thil mak kalau mu ta ni chuan go san ting ka tran anga mi lo ngei sakula chu tiang jong chuan mi lo thlir puiula ti kha ka du tu sa mani amaro chu soile soinu experience eng ma kal nei lawa ram lama lui kal ne nei nang don lo that ma ya pressure hi om reu reu ma chu chu zanina hian e a taksa soi zoi nan le engemo a rilru hemi fian real ramwa ne na in an lo zia lui kal ne an lo zia ang vela kha an tilan thinlunga han sual chua ve ka ka du na lai ania zanina in dar sari ari to kemen ka kal nalala kan khuwa tang hian kan veng thlan mol nuam takan 1 kilometer khat vel nin ka hria chual lo chuan chu chu thilmak mutur le gosan ting anga kal ka ni lawa chu ta ka lo tong ta ni chuan gosan ting ka tran anga mi lo ngei sak don ne mun an thlen thlak chuan kan veng thlan mol ania alung len thlak amar chu lei thi ka nei thalawa tuwe mo thlan bako vara ka tiang lam ti tum kha kani lawa e go san ting ten ti ve don taila in lak fit nan a che chua ve don ta ila taksa in fit thi lo tul zia te ril rut a risel putalo ngai zia te ka re chua ka amar jo hi kan veng thlan mol ani eng ma hi lo ka nei lawa kan nu te kan u nau te boral na ania hei lai amar chu lai thi ka nei thalawa amar chu ram hnuai lui kal le go san ting chu adana lo dang khop mai chu chu amak khi ka te tuna te kin an hei kan ram wa ho na kong ni ta se enga ma kan ngei lo tur ka go san ting e ang zong ang an ngei ta ka chuanin a game adang right maya chu heng lai vel hi thlan en kol tuam to lo te le kan veng wei me hi an tha kopa thlan en kol tuam to lo te rang dui tak tak thlan ang te tian en kol veka anti fai veka ani na taka chuan ko tam tak anga chuan thlan in dei lo na wanga anti fai ta te pon ong ta amar chu lai thit ma khor thlak la chu wang chuanin thui tam dewa kan nep ve la mai ve bo